tu ba chuan changpuar tui tak olsam tak siam dan karon entir don ani amasbera chuan artui hi pumkhat kan mang dona hi kan chok masberanga tikhuan lo rual to a ti chuanin maida kan tel le don ani baking powder fian te khat kan tel le anga hi tihan kan chok rual le photanga ami nan hian bong hute kan mang dona bong hute hi no khat kan manga ti chuan hi kan ti thlum dona chini fian tenga kan telanga hian kan ti thlumang ti hian tlemin kan leanga kan chokanga achan chu ange lo koi lutuk palte ka la ve wang khan tlemin tia tok turang khan kan ti don ani kan chok ne to a hei kan muang hian heti ang vela koi hian kan tianga ti hian kan du tok to ang ti chuan hi kan na tur bel ania tel kan han leya ti chuan in gas hi kan han ti sanga ti ra chuan tel lo sat huna khan ti hian kan han thla kanga ti chuan in gas kha kan simanga tel salu to lo khan in kan ur deuh not ne chan chu khatia kan han ti deuh khir na chan ka chu enge chhum hin si lovin pon te ha u the kha wang khan mei na lu tuk lovin kan ur deuh shi don ti na ni chu thian he lo sen to a kan han let chana ti chuanin kan muang hian he lo sen ta thapa hetiang huna hian kan la chhuak anga heti hi lo ni ta a tihan ei mei theya ama hi tui ve ro em boka asia ma har sa lo em boka chuwang chuan ni lo siam ve chin don nya atui ti zong ni le ni lo chu comment la mai ron soi don nya kalome